A Hallelujah te chu kawr hi khawk rum rum mai nia. A chutiang chuan kan hlim khawp mai a, hei tuna per sanga kan missionary Isaac Lalrohlua nupui lo ni ta, Omega i te ho tleirawl lai hi nia. An han lam a, Pathian ni zanah an inkhawm an biakin bang kha tile te kha a ni sia. A, tile te khan tauh keh rem rum mai tum an lu te kha a thi a, a chutiang chuan kan hlim khawp mai a. Mahnia an inneihna ah ka kal a Bairabi ah kan ti ti vel a chung te chu ka sawi a, a khatah khan i lo kal ve ni maw a ti a, a speaker ber pawh i lo kal ve ni maw ka ta khan lo thlarau ka dawn a ti a. A chian lo thei hle ka hria a, tichuan zaikhawmna kha kei pawh la kan thlang ve lo mawle kan tui khawp mai a, la khat pawh kan sa rei thei khawp mai a, tah chuan hla kan thlang a, ka hla an thlan duh chhan chu hmangaihna phone vel hi tih hi a ni, a thupui chu Tui finriat ang khawngaihna hi kan hre a. Tui finriat ang khawngaihna kan sa ta a, vawi nga vel kan sak pawh khan hmangaihna phone vel a ti chhuak thei ta lo hle. A, ka mal ang. Mahse hlim takin kan sa a, Lengpuiah hian a hnuah pawh ka kal leh zauh zauh a, tumah ka mitum kha kan sa sual tih hi an sawi lo reng an rilru tha leh ka zan hlau aw te ka ti nge kan tui lu daw kan hre lo tih te ka ngaihtuah a chuan hei thil tih sual tak te pawh awm thei a ni a keini pawh rawn tih fel rem rum te pawh kan nei mai thei a ni chungah te pawh chuan min lo ngaidam vek ula. I ngaihdam hian a tha vek mai a, i ngaihdam loh hi chuanin pawi tlem te pawh hi in ngaihdam chuan si loh chuan pawi deuh mai nia, i ngaihdam chuan pawi deuh pawi pawi lo mai a. Mi reng reng hi tute nge kan ngaihdam ang kan tih chuan Ngaihdam ngai hi ni mai ngaihdam chu. Ngaihdam ngai lo chu ngaihdam an ngai lo reng reng. Chuvangin ngaihdam kan ngaih te kan in ngaidam tur a ni a. Mi kan khawi sen sawi lem lo chuan ka ngaihdam tep pawh kha ngai chuang lo va. Chuvangin Kohhran ho ah te pawhin in ngaihdam tawnna te pawh hi kan chunga mi in thil an tihsualin kan chunga thil tisual tute kan ngaidam angin Nang pawhin kan thil tihsual ngaidam ang che tiin kan tawngtai zan tin a, chutah an rawn tisual ta cheng a, kan ngaihdam leh si loh chuan tawngtai vang vak khan awmzia nei lutuk lo a ni. Chuvangin kan inngaidam tawn tur a ni tih te kan sawi duh a. Tichuan, Korinthon hnihna bunga chang 14.